tuna kan hmu mek hi Air Force One ania thlawhna zinga chuan an hming thang ber pol tila kan soi sual lawang kulro pui tak thlok theiang hi ania he thlawhna hi chu America ro pui sia tilang tu pakhat ani bawk mun hnai emaw hla pawh hi ni se khovel khoi hmuna pawh US President hruai turin Air Force One hi ain peisa reng Air Force One han ti chuan US President chuan a piang thlawhna hi Air Force One tiin an ko thina maro chu a thlawhna dik tak Boeing 747-200B nen hi chuan inzomna thuk tak anei thung Air Force One thlawhna hi pahnih awmin khwalsin phur commercial aircraft nen hi chuan ai nang ve lova Boeing company hian a hran pa design in US military hian aduang thalin upgrade vek bawk boruaka a thlo man sen so po hi asang hlea darkar khata dollar nuai ni sang ruk zet akal ral kan hriat thiam thei dan tur chuan boruaka a thlo hian darkar tinin cheng vaibel chekhat le noi somriat paruk fel set akal ral zia ti na ani chu he thlona hi in chhong ruk vela sang ni in fit zan hi somnga sei ani a ke jinwai thum sing sari sang li chariat somnga se tarit ni ma se a thlo san thei ber hi fit sing li sanga za set ani thong Air Force designation hi VC25 ni in a mei tail number hi 28000 le 29000 anne he thlona chunglam chuat hi square feet sang lia zau ni in chong thuma thren ani a chong chung bera hian telecommunication system center omin mobile command center angin an mangbuka heta tang hian order an pe chuak fek thei an hnuai per hi chu bungrota na ni in a chong lai tak he thilpoimo engkim ti na hmun ani thung thlawhna hmalama hian presidential suite omin president office bedroom le inbualna private shower te oma hei pa ka quarter chuat hi arsilem chuan tir vek ni in news vela president room chuata hian RC hi imoni chuan Air Force One chunga om ti hriat theina pakhat ani president omna dot chia hi secret service ho omna hmun ani ve thunga adot le chia hi situation room ni in heta hian thupoimo tak tak soin thutluk na an siam train phone hi pani da ni in pakhat hi chu unclassified call ani a chung tele staff ho ti vel biak nan aman thei pakhat hi chu secure line ni thungin military lam thil le thuruk top khok in hril nan an manga hemi phone line hi chu pon lam mi tan lo ngai thlak ruk ngai na om lo situation room to ta hian mi somsari om theina quarter om le na thona hmun ani ba ka conference room le choina hmun dining room atan te an manga in siam na chauka hi panni om telbok hei chau alanilova Air Force One a hian doctor anom nge nge bok emergency in zaina operation room po omin president blood type le emergency mantur damdoi sang sang an koltel vek bok Air Force One he azin chualo chuan Washington Bulloka Joint Base Andrews hengara hian anda thina he base chu an veng ulukin lutur po hian military checkpoint panhi paltlang angaya he base an hung na fence po hi pakhat mai du tok lovin an hung thu avek bok heti lai hian military lamte soidan chuan Air Force One hi leya om ayen boruaka om hian ahim sok antia engia chan ni tang le pakhat na chuan atui thun kha fekin mel sangriat sakwa la thleng athlok thea boruaka hian atui hi athun bel thei ve bok awangin kar khat chuang hi chu boruaka hian om theyang ante a top speed hi darkar khata mel zaruk vel ania atul dana zerin fighter jet te hian an veng thin bok Air Force One hi chu US military lam hian an khoi dang lam na satawangin pong zuam ngot chi anilova defense lama chuan air to air missile ground to air missile le drone be ang chi te hi alo to let vek thei he thlona buti le dar thlalang te hi material thaber bera thuam ania atum lai hian rikrum thila thlona hi chua san angai thut poin a chuana hian leilon in sam thla thei
retractable staircase an dah vek bawk defense system a pai zinga hian melmate radar lo ti boy thei tu tur radar jammer a nei ba ka lumna hmanga target chi ho heat sinking missile ti boinan hian flare a chua thei boka electromagnetic pulse laka inveng thei bokin a thil ti thei tamzo ki chu top secret ani angin puan chua ani lo security lampo hi an bei uluk lea ram chung ani emo rampo na jin po hi ni se mission ani veka wangin engkim ruam han sa vekin a che chuak train boruwa ka a thlo lai hi chuan Air Force One omna tanga kilometer ruk ton bial chunga hian thlawna dangan thlo ve a thiang lova chu wangin rampona a chin don hi chuan helicopter le lirthei phur chi ho military thlawna te hi chu an che chuak ma sa train chung zinga chuan C-17 Globemaster po hi atela he thlawna hian president chuan na lirthei the beast an te hi a phur train ti chuan Air Force One hnung lama hian the Doomsday plane han ti hian a zui thin poka he thlawna hi E-4B Advanced Airborne Command Post ni in pali chau awma rikrum thila he thlawna tang hian US military chet phalna pek le nuclear strike thlengin order hi a pe chuak thei heti lai hian president atanga order a hmu hnuwa chau a che thei thung soitawng khan Air Force One hi chu an thuam that em awangin aveng turin fighter jet hi amamo reng big lova langsar taka fighter jetin azuina chun chu kumsang ni pakhata 9/11 athlen tum khan ani hei ba ka Air Force One hi chu airport pa nga ya hian atum zen lo boka sipai thlona tum huna hian a thei chuan atum deuh zel boruak ral muana president kalna mun tura sipai thlona tum hun om nai vai lo te ni chuan airport pa ngai chhungchang hi anei ve tho bok heti lai hian airport ta hian molmang takin atum top ngai lova atum ma kar khat don lo ma US military secret service le white house lammi te hi anlowin po cha lok thina Air Force One aron tum don hun laya thlona dang ron tum tur te po hi air traffic controller lam hian lo sik soin thlona te hi lo thlok muang turemo boruwa ka omrei deuh tur te in an di thina airport tanga tum tir chang te po an nei ve thin bo Air Force One en kol na hi US Air Force noya team pakhat presidential airlift group kuta awma pilot le crew te po hi a hran pa veka training pek ni in chung zinga chuan pilot pahnih navigator pakhat le engineer pakhat an tel bok mikhwal lo ti lom ba ka hian crew le pilot te hi thil thleng thut thei oma secret service te nen hian training hi ngor takin an nei reng bok US Air Force atanga presidential pilot ni ta te po hian be an lo to pal thut poa thlawna an khalkoi zung thei nan training hi an nei vek poka ataka an manna chun ero kumsang khan zakua somsari palia Nixona a president hun lai Syrian vatlo tuma chau khan ani thung Syrian sarkar chuan Air Force One roi tur hian mik thlawna pali atira heti lai hian an lo in hril chiang lo deuh nge jet te hian Air Force One an van nai chu pilot te lau thong chuan jet thlo san tum hian an lo be chiam to Air Force One thlawna 747-200B hi kumsang khan zakua somkwa tang to khan president tan hian alo thok to thlawna hi a rei ve deuh to wangin model thara thlak turin ruam manna awm mek kumsang hi som priat khan Boeing chuan 7478 panhi siam turin US military atangin dollar tluk le ding on thum point pakua adonga kumsang hi somni palia peiman tura in be sei an ni laien COVID-19 le company lama har sat na neu oma wangin an tol la le kumsang hi somni pariata hi chuan Air Force One model thar hi pe felman an be sei to thu an soi